Zaina Pathian thu han tarlan ka duh chu leh chang chu a lar hle mai a, kan hriat dan tak mai. Luka pumsawm chang 25 atang hian chang 36 zawin a thui deuh hlek na a kan chhiar ang e. Tin ngai teh dan hretu tu emaw a ding a, amah fiah nan zirtirtu chatuana nunna neihna turin enge ka ti ang a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Dan lehkhabu-ah enge ziak ni? Chutah chuan enge i chhiar thin? a ti a. Tin ani chuan, Lalpa, i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Nangmah i inhmangaih angin i vengte pawh i hmangaih tur a ni tih hi a ti a. Chhang a, tin ani chuan a hnenah chhang dik chet mai, chuti chuan ti la i nung ang a ti a. Tin ani erawh chuan thiam inchantir a tum a, Isua hnenah a nih leh ka veng te chu tu nge ni a ti a. Isua'n a chhang a, tu emaw Jerusalem khua atangin Jeriko khua a zuk kal dawn a, suam hmang te a tawk hlauh a, chu mite chuan a silfen an hlihsak vek a, an vaw nek a, ti lek lekin kalsan ta a. Inpui thiam tu emaw chu chumi kawngah chuan a zuk kal kher a. A hmuh ve leh kawng sir leh lamah a hel ta mai a. Tin, chutiang bawkin Levia chi mi pakhat pawh chu mi hmunah chu a lo thleng a, a hmuh ve leh kawng sir leh lamah a hel ve ta mai a. Amaherawhchu chu Samari ram a mi tu emaw a zin kal in a awmna chu a lo thleng a, hmuh ve leh a khawngaih em em a, a hnenah a va kal a. Pemte chuan hriak leh ri uaiin a lei a, a tuam a, ama sa chungah a chuan tir a, khualbukah a kalpui a, a enkawl ta a. Tin, a tukah chuan tuli pahnih a phawrh a, khualbuk vengtu hnenah a pe a, Lo kal, lo lo enkawl la, he mi bak a i sen chho zawng chu ka lo kir leh hunah ka rawn ruh leh ang che, a ti a. Chu mite pathum zingah chuan suamhmang ho tawk a vengtu chu tu ber nge ni i ring? a ti a. Tin ani chuan a khawngaihtu chu a ti a. Tin Isuan a hnenah, Nang pawh chu mi ang bawk chuan va ti ve rawh. A ti a. Pathianin thu kan zah dan malsawm rawh se. Helaia kan Bible chang chhia hi chang lar tak mai a ni a. Amaherawhchu chang hriat fuh lo awl tak mai a ni a. Social worker hna Lal Isua hian a rawn sawi mawi ta vak emaw tih mai awl le. Helaia kan Bible chang kan chhiarin a mipui tam zawk min hruai dan chu midangte tanpuina hna thawk tur hian a ni a. Chuvangin Samaritan Purse, Samaritan Organization, Samaritan Pawl tih te a tam hle mai. Midangte tana thil tha ti tura pawl insiam a chan chu he zirtirna atanga lak hi a ni tlangpui. Mahse Bible-in a he Samaritan a sawi chungchang hi thil tha tih, tisa lama thil tha tih hi a kawk reng reng lo. Midangte tana thil tha tih lampang a sawi fiah tumna a ni reng reng. Kan hriat tum, kan hriat ngei ngei tur chu Bai kan han chhiar tir khan dan hretu tur emaw a hnenah amah fiah nan a lo kal a. Tah chuan helaiah hian Lal Isua hnena lo kal hian. thil pakhat rawn zawh a nei a, chu a thil zawh chu chatuan nunna neihna tur a ni. Chatuan nunna neihna tur chanchin Lal Isua hnenah a rawn zawt a, kan chhinchhiah tur chu eng zawhna nen nge a lo kal tih hi ni. Social work hna chanchin lo sawi mawi ta vak mai sela, zawhna chhang thiam lo ber a nih loh pawn naupang ni ta sela Isua hi a fel chiang ngawt ang kan ngaihdan hi sela. Mi in chatuana nunna chanchin engtin nge a neih thei ang tih a rawn zawh lai a, midangte tanpui dan, mi mangang te tanpui dan ringawt mai lo hrilh kha chu An inchhang fuh lo mai aw tih tur a ni. Chuvangin, chatuan a nunna neihna dan tur chungchang Lal Isua'n helaiah hian a chhanna a ni tih hi a hmasa berah chuan kan pawm phawt tur a ni. A chhan dan erawh chu history nen a hrilhfiahna nen a nih vang hian keini chuan a hrilhfiahna a hman a chanchinah hianin kan buai ta mai a ni. Kan la chhuak ve deuh lo lo te ring tih fan hi ka peih tawh lo. Hei hi ka phaw maw hei ti leh nghal ang ti ka hlau deuh a, ka hah vang a ni lo rin ven him na ni lo a ni. Ka rawn vak chhuak tan tawh dawn a ni. Lal Isua hnena lo kal khan a question zawhna a rawn zawh chu chatuana nunna engtin nge ka nei ang tih kha a ni. Chu mi chhanna atana kal zel than thu chu ni ta ang chu. Chuvangin helaiah hian a pawimawh em em a, keini pawhina kan zir chhuah ngei ngei tur a ni. Chatuana nunna zawngtute kan a nih phei chuan zanina kan thusawi tur hi, zanina kan sermon hi a pawimawh dawn hle. Chatuan nunna kan neih theihna turin zirtirtu eng nge ka tih ang tih kha Lal Isua hnenah a rawn sawi. Amaherawhchu, Thil mak tak mai kan hmuh chu group Johana lehkha leh John chanchin tha Johana ziakah te chuan kan hmu a, group pakhat an lo kal a, a chatuana nunna beisei khan eng nge kan tih ang an ti a, chatuan a nunna kan neihna tur eng nge kan tih tur an ti a. Rawngbawl duh tak mai group khanin Pathian hnena Lal Isua hnena a lo kal khan an thil tih tur an rawn zawt a. Lal Isua in a lo chhan hna erawh chuanin a mitir hi ring ula, a mitir a hi ring ula an ti. Mihring chuan tih tur a zawng thin a. Mihring chuan hna a zawng thin a, amah inchhandamna atan tih tur eng emaw awmin a hre tlat thin. Chu chu mihring rin thinlung a ni. Mahse, Pathianin mihringah a zawn ve chu a Fapa, Lal Isua Krista chu ring ula tih a ni. Pathianin a keimahnia a zawn chu rin a ni a, mihringin a a zawn erawh chu tih tur a ni. Hei hi kan in tawng fuh lo fo na chhan a ni tlat thin. Helaiah pawh hian chatuana nunna nei tur khan tih tur a rawn zawng ta a ni. Hmaba eng tak emaw a intih vanram kah theih dan intih a eng emaw a chatuan nuna neih theih kha a inbeisei ni ngei. A nih chuan in hun kal tawhah khan in pi leh pu tangten dan leh thupek in lo nei tawh alawm. Chungah chuan eng nge lo inziak kha sawi zuah zuah theih dan kha mi nih avang khan i ti dik vek. Mahse, ti ta i ti dik vek chu a thusawi zawng zawng a rawn kuat chu a kha enge kan tih chuan thusawm pek mi dan kha a ni ta. Mahse, Lal Isuan khang zawng zawng kha a hnawl miah hei kan hriat ve ngei tur a ni. Thuthlung hlui hi a rawn hnawl miah. Chhandam a kan awm theihna tur hian thuthlung hlui zawng zawng hi reject a ni chuang lo. Lal Isuan a ti nge tih i ti dik. I ti dik tak zet a ni. Amaherawh chu a ti ta a ni. I chhang dik tak zet a ni. Chatuah, Chutichuan ti la i nung ang, a ti a. Ani erawh chuan thiam inchantir nan Isua hnenah, A ni leh ka vengte chu tu nge ni? a ti a. Vengte hmangaih tur a tih kha a ni a, tah chuan a vengte chu tu nge ni tih kha i thenawm nu kha ni mai lo tih awm tak a. Mahse Lal Isua'n khatah chuan a awmzia thutlung tharah a rawn kaihpui tan ta a ni. Tah chuan ti hian a rawn sawi ta a, Tu emaw Jerusalem khua atangin Jeriko khua a zuk kal dawn a, Jerusalem khua atangin Jeriko khua a zuk kal dawn a, suamhmang a tawk ta hlauh mai a. Jerusalem leh Jeriko khua hi mel 13 vel leka inhlat khua a ni a. Jerusalem chu Temple, Pathian biakna hmunpui a ni a, Jeriko erawh chu puithiam ho awmna hmun a ni ve thung thin. Puithiam ho inserhkhanna hmun a ni a, chumi inkar khua a chumi inkar chu a kilometer tlem te a nih chu. Mahse, helai karah hi puithiam ten an vei nasa hle mai. Tichuan, he puithiam pawh hi tih tur nei a kal te pawh a ni mahna, a chhan chu helai hmun pawimawh ve ve inkarah a ni a ni. Tah chuan tu emaw a ti, tu chumi hmunah chuan zuk kal a, suam hmang a tawk ta hlauh mai a. Suam hmang a tawk ta hlauh mai a. Tah chuan an vawn mek a, thi lek lekin a dah a silfen zawng zawng a hlik sak. Chumi nun chu rawn sawi ta a ni. Hemi hi kan hriat tur aw lo awm ta a, he suam hmang tawk a hi nang leh kei hi kan ni. He suam hmang Lal Isuan a sawi hi Setana a ni. Diabol a ni. Mi tihlumtu a kan nunna zawng zawng pawh min laksak duh a, rethei taka khawvel a min siamtu hi a ni. He suam hmang a sawi hi a tir te atanga tual thattu a tih diabol kha a sawi na a ni. Tah chuan suam hmang a tawk a, amah chuan tihngaihna awm tawh lo thi lek lekin an dah a. A rethei em em a, a taksa a sawi sa a, a nei zawng zawng a lak sak a. Chutah chuan engtinge lo ni leh ta? Chutiang anga mahni pawh inchhan thei tawh loh lai chuan puithiam a lo kal a, puithiam lo kal a hi khawi atangin nge a lo kal tih hi erawh chu a ni. Jeriko atanga Jerusalem pan tur nge ni a, Jerusalem atanga Jeriko lampang kal tur khami erawh chu chiang takin record kan hmu lo a, amah erawh chu ni tur zawk a lang erawh chu hei hi ni ta a ni. Jeriko hi puithiam ho awmna a ni a, chuan Jerusalem hi Temple leh Pathian biakna hmun pawimawh a ni thung a ni. Tah chuan Jeriko khua atang chuan Jerusalem pana Pathian biakna leh a thil pawimawh ti tura kal a nih hmel ta a ni chu. Mahse tah hian engati nge Bible in kan hmuh chuan a rawn a hel ta mai a en. A hel ta mai, a kalsan ta mai. Hei hi a entira chu he puithiam a entira hi sakhuana a ni. Sakhuana hian mihringte hi a chhan dam thei. Sakhuana hian ring mihringte hi min ti dam thei lo va. Chuvang chuan min kal pel a, a sakhuana hrim hrim leh mihring nunna hian inzawmna a nei. Lehlamah chuan a tisa takin a nihna ang takin lo ngaihtuah ta dawn ta ila chuan he puithiam hian engvanga hel nge niang aw tih hi lo chhui dawn ta ila chuan a program a ngai pawimawh zawk a ni. Jerusalem-ah temple-ah te mipui tam tak ten lo nghak dawn a, a eng emaw a ama sakhaw thil tih tura kha a ngai pawimawh zawk. Sakhaw nun reng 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 chuan, sakhaw mi reng reng chuan thil tak tak aiin a programme ah hian buai fo thin. A khawvuakah hian an buai fo thin, nuam an ti tawp thin. Mahse a tak tak hi an tla pawh ngai lo. Chu chu a ni. Chuvangin a dawn leh ah chuan Levia chi pawh an ti leh a, Levia chi hi chu puithiam hnam tihna a ni mai. Puithiam hnam an ni a, heng ang puithiam chi an ni a, chu pawh lo kal a a ti ta a ni. Chu pawh chuanin a hel ve leh ta mai a. Mihring thatna leh keimahni pianpui felna leh finna hian a chhandam thei lo a ni tih chiang mai. Mihring tlak tlai kan tih ber te, mihring fel ber kan tih te, khawvel ngaih atanga tling ber leh insum thei ber pawh ni sela chhandamna chuan a tling zo awm reng reng lo a ni. A dawt leh ah chuan rin loh deuh mai a rawn lang ta, Samari rama mi tu emaw a zin kalin a hmu a ti. Samari a rawn bak ta tlat mai. Samaritans, Samari ho reng reng chu Juda ho ngeiah chuan a in a nam diam tak a ni, hmuhsit awm tak a ni. Chuvang chuanin anni nen chuan an inhnaih ngai lo va, a thil pawh an inhman tawn ngai lo a ni. Chutiang anga mite pawhina an hmuhsit, mite hnuh pawhina an duh loh khatiang ang mi thianghlim pawha an ngaih loh ang kha, khatiang dinhmun atang khan kan Lal Isua a rawn chawk chhuak ta. Kan Lal Isua lo nun chang, kan Lal Isua rawn hawnna leh kan Lal Isua Krista lo pian leh hmuhna ang chu nuai tak a ni ta. Chumi chuan a rawn ti ta a ni. A rawn hmuh chuan a hmasa berah chuan enge lo lang ta chu a khawngaih ta em em a ti. A khawngaih ta em em. Lal Isua Krista nuna kan hmuh chu hmangaihna leh khawngaihna khat a ni. Min hmangaih em em. Bible-ah chuan Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe. Hmangaih em em, khawngaih em em a ni. Lal Isua nunah chuan chu chu lo awm ta. Chu chu mi dangte tana nun pek theihna tur chuan khawngaihna leh hmangaihna a awm ngai. A nih loh chuan mihring taimakna hian tlin chin a tlin ngai lo. Nu leh pa tam tak chuan hei nu leh pa kan tam hle zawk a, in hre chiang khawp ang. In fate in um in um peihna chhan te, An sual pawh a, an hnung in zui in zui peih na chan kha engmah dang a nei lo, in hmangaihna. Zanah an dam lo va, an lu a sa bur mai a, nu leh pa pawh chu mut a chhuak ve tho mahse mu lovin a tlaivang thap mai an fate lu dawm reng reng leh an fate lu buaipui reng rengin khawsa an tlaivang thap thap. Khang zawng zawng kha eng nge? Mi fate emaw, mi dang chunga mi maw ni se chuan zan khat pawh kan tih peih loh tur khan a tlat mai. Mahna chu kan chunga a nih chuan kan hmangaihna te, kan lainatna te zawng zawng sawrkhawm khan hah te, hrehawm te zawng zawng kha a kal khum vek. Chung chuanin an tlin lohna zawng zawng pawh a kal khum fai vek asin. Nu leh pa tam tak hian a an tet laia an fate an enkawl a, an nausen laia an lu an lo dep a, an nausen lai chaw an lo bak ram an kal lo len hian an chhing an chhing ngai a lo ni. Khang ang zawng zawngah khan beisei let an nei lo. Beisei let pakhat chuan neih chu an hmangaihna ang khan min rawn hmangaih ve se tih kha a ni. Tisa takin engmah beisei let an fate an khan nei. I tet laiin chaw ka khai thin che a, chumi man zat chu a niang. I la ei tlem deuh avangin dollar hnih man a ni ang. Chhut chhut an awm ngai ka ring lo reng reng ru leh pa. Hmangaihna rah a ni chu. Chu chu. Bible-ah chuan Suamhmang tawk a chunga Lal Isua rilru put zia chu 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 ni ta a ni. Kan huang khan suamhmang tawk chu keimah nei kan ni. Lainatna nei miah lo min sawisatu, min hmangaihna nei miah lo kan neih zawng zawng pawh min rawk fai vek loh tu chu diabol a ni. Mahse chumi atang chuan Lal Isua'n min la a, enge dawt leh ah khan a tih khan. A hnenah a va kal a, a pemah te chuan hriat leh uaiin a lei a. A hnenah a va kal a, a pemah te chuan hriat leh uaiin a lei. Thlarau Thianghlim sawina a ni a, nunna sawina a ni. Nunna leh Thlarau Thianghlim hriat leh uaiin. Chu chuan min ti dam a. Kan nau min ti dam a, kan nau min tuam hlawm a, kan rilru te min tuam dam a, chu mai a ni lo a, ama sa chungah chuan a chuan tir a, ama chanvo tur chu kan chungah tla a, Lal Isua chhandamna ah hian kan hriat ngei ngei tur chu a tawrhna avangin tihdamin kan awm a. A thihna leh thaw leh avangin nunna kan nei a, keini. A lungngaihna avangin thlamuanna kan nei a ni. Chuvang chuan thuhriltu tam tak te sawi dan angin aiawhtu Krista te ni thin an reng. Kan aiawhtu Krista a ni. Ama sa chungah chuan a chuan tir a. A ni zawk chu ke in a kal ta hlauh a, a neitu zawk chu ke in a kal a, a damlo suam hmang tawk a zawk chu sa a phur a, a hah lohna turin ama chu za chungah a chuan tir ta a. Chu chu Lal Isua'n kan tana a tih chu a kan aia awmna chu a ni. Tah chuan chu mai chu a la tawk lo. Ama sa chungah a chuan tir a, khual bu a a kalpui a, a en a enkawl ta a, khual bu a tih hi Kohhran sawi Pathian Kohhran sawi na a ni. Pathian Kohhran te hnenah Lal Isua'n engtin nge a tih? Pathian Kohhranah chuan Kohhran member-ah Pathian mi-ah te min lo dah ta a ni. Ringtu kalkhawmna hmunah chuan kan lo tel ve thei ta a. Chutah chuan enge a va tih chu? Kohhranah chuan a luhpui a, a enkawl ta a. A va ropui tehlul nen Pathian Kohhran te ropuina chu a enkawl ta a. Min ti dam a, min chhar a, a khualpuk ah min kalpui a, tah chuan a kohhran member ka lo ni ve ta nih chu. Tah chuan a enkawl a, a tukah chuan duli pahnih a phawrh a, duli pahnih a phawrh a. Hei hi thil pek a ni. Thlarau lam thil pek a sawi a ni. Thlarau lam thil pe a pe a. Bible ah chuan kan hmu a kohhran ah chuan a lo kohhran te Pathian kohhran te lo than theihna tur leh a lo a lo len zel theihna turin kohhran ah chuan a then chu pastor atan te, a then chu evangelist atan te, a then chu zirtirtu atan te, Pathian in a tih a then chu zawlnei atan te a lo dah thliah thliah. A then chu pastor atana dah te kan awm a, a then chu evangelist atana dah tur te kan awm a, Pathian kohhran lo lem zel tina turin Pathianin thil pek chi hrang hrang keimahniah hian min pe theuh a ni. Chu erawh chu kan hmuh chu a tihpun erawh chu kan duty a ni thung a ni. Chuan Dulim a ni a phawrh a a ti. Chu mai chu a la duh tawk lo tlat mai. Khualbuk enkawltu hnenah chuan Khualbuk enkawltu hnenah chuan Kohhran te hnenah chuan ti tawh ang. Pathian Kohhran te hnenah chuan engtin nge tih a pe a, lo enkawl a, he mi baka i sen zawng zawng chu ka lo kal leh hunah ka rawn rul leh vek ang che. A va thlamuan thlak em? Ko Pathian Kohhran te Petera Lal Isuan a kohna ah chuan ka beram te chawm rawh. Ka beram te enkawl rawh, ka beram te chawm rawh a ti. Tah chuan Lal Isua'n helai hian ti nge a tih? Lal Isua la lut tawh lo lawk mai. Ka lo kal leh, ka rawn rul leh vek ang che tlat. Kan Lalpa Isua hi a lo kal leh ngei dawn a ni tih helai hian chiang tawh a. Kan Lalpa Isua hi min rawn lam tur hian a rawn kal leh ngei ngei dawn a ni. A lo kal leh tlem tawh bawk a ni. Chuvang chuan zailai hian tunge kan ni tih helaiah hian leh khawi atanga chhandam leh lak chhuah leh tihdam nge kan ni chu chiang khawp mai. Suam hmang tawk a chunga a thi lek lek a kalsan lainatna pawh nei lova min sawi sak a kha kan ni tlat a ni. A tak takah pawh hian kan va ra thei em? He mi chungchang hi nizanah khan kan Salmona ka rilru a lo awm tlat mai chu. Kan unau zinga mi pakhat hi He mi Bible chang atang hian a inhmu chhuak ve tlat mai. Zu a in nasa em em mai a, tah chuan chhungte pawhin a rawn anpui. A tawpah chuan a chumi hma chuan han sawi ila, in theih loh reng reng hi a nei lo zawk a ni. Zu mai pawh hi in tawh hian ka hre lo, char tin te, buhfai te, a hmuh apiang thawmhnaw te hi ni ringawt mai a ni. In theih loh hi awm tawh lo a ni ringawt mai. Chu mai chu mi dang laka mi pawh ni tawh lo, amah pawh ni tawh lo, engmah a nei tawh lo. Unaute pawn thawmhnaw pawn pe ngam tawh, a hak lai tawih zawr tak bak a nei. A zavai hian a rawk hi ni ringawt mai se lo. Unau rual ṭangkhawm khan ngawi deuh camping na i dah lut hmel u tih an ngaihtuah ta, an thlem ta. A lo duh ve hlauh mai, a mang ve tawh a nia. Tah chuan Aibawk ah chuan camping na hmunah an han dah lut ve. Mahse, ni hnih chhung zu an ngei chuan a taksain a zo ta lo a, a tlu a, ni kaw hre loin a awm ta, damdawi inah an dah ta. Damdawi inah te chuan Salen te khaiin theihtawp an chhuah a, tah chuan a rawn harh chhuak leh a, chuan camping naah chuan Mi thusawi laiin helaia Bible chang hian a rilru a lang ve tlat. Suam hmang tawk a kei hi ka lo ni a. Thi lek lekin Setana hian min kalsan a, min rawk vek a, min ruk sak vek a, tisa tak pawn min kalsan a, thi lek lekin rethei takin He suahmang tawk hi keimah hi ka lo ni tih kha a inhmu chhuak. A lo awm hle mai a, a piang thar ve ta zawk chuan a unaute piang thar ta chu tiin kei pawhin ka va kan ve a. A lo lawm hle mai a, thawmhnaw a kan han inpe zung zung a, chuan mi ang mawi ngai ve deuh chuan a inkhawm ve thei ta. Thawmhnaw pangngai a hak vawi khat na pawh a ni hial ang chu. Kum 60 dawn tawh hnuah mi hi a va sawi sa ve thei nasa tehlul em. Chutiang ang atanga chhan tak, chutiang ang atanga lak chhuah kan ni. Zainah hian tunge eng dinhmun nge kan nih hi kan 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 en nawn leh. Chhandam tawh, Pathian chhandamna nei tawhtu mihring kan nih erawh chuan kan kan background emaw, Kan lo kal chhuahna maw? Diabola kha ti tak maia min lo sawisak na maw? Hretu kan nih vek ta reng. Chuvang chuan Pathian hi hmangaih let ve lo thei hi kan ni lo va, Lal Isua hi hmangaih lo thei hi kan lo ni lo. Kan tana a lo tihna zawng. a lo ropui em em mai. Kan tana a lo tih sawng sawng hi a lo ropui em. A hrechiang te chuan an lo hmangaih em em. Korin leh Kathawnah kan hmuh chu. Pathian atna chu mihringte aiin a tling zawk. Pathian chak lohna pawh chu mihringte aiin a chak zawk si a ti tlat. Bible-a thu mah ber pawl ni hian ka hre thin. Pathian atna leh Pathian chak lohna han sawi tlat mai chu engtin nge rawn kan tih dawn le ka ti thin. Unaute u, chumi hma chuan kan che. Pathian ahna chu mihring aiin a fing zawk a, Korin thawnkhat bung khat zau 25 ah chuan Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Kan Pathian hi chak lohna a nei em mi? Atna a nei em mi? At chang nei ve zeuh zeuh kan a ni ta em mi? A, keini mihring te hi zawng at bur te te nei vek hi kan nia. Kan at bur chhah deuh hlek te an awm a, pan deuh hlek te kan awm mai mai a ni. A tak tak nge pawh ka hre lo a, Bill Clinton a pawh kha water games hi a atchilh khawp mai ang che. Mihring hian panna lai zawng kan lo nei ve thiah thiah mai. Amaherawhchu mihringah chuan hei chu kan pawm thei vek mai telo. Kan famkim lohna zawn atang kan thlir chuan mahse Pathian meuh chu a chang a nei dawn em mi? Pathian meuh chu chak loh chang a nei dawn em mi tih hi a Helaia Tirhkoh pawl a rawn sermon leh rawn sawi ka ngaihtuah piang hian a ropui hi ka ti tawp thin. A ropui em em hi ka ti. Eng hi nge Pathian chak lohna leh Pathian atna chu ni ta? Khawvel thirna zawng zawng eng sakual emaw, eng mihring emaw pawh ni sela, eng hnam pawh ni sela, Pathian kan ngaihdan hi khi tak vek a ni. Kan Pathian hming buah chu sa a inang lo huai mai thei. Eng sakhaw bia pawhin an Pathian chu mihring nen an compare ngai lo. Mihring, mihringte piah lam, mihringte thil tih theihna piah lam a let eng emaw nasa taka thil ti thei Pathian a nih hi an pawm vek a ni. Chutiang ang khawvel ngaihzawm zawm mihringte thluak leh ngaihtuahna awm ang chutiang a awm lai chuan keini Pathian ve chu Kraws a rawn thi a. A zangpharin kraws a lei mihring te tih tlawmin a lo awm tlat mai. Kha kha an ngaihtuah thin a, khawvel Juda ho finna atang te, Greek mifing ngaihtuahna atang te chuan he Lal Isua Krista chhandamna rawn thawh dan hi chu a ni thei lo. Pathian ti atan chuan a at thlak lutuk. Pathian ti atan chuan a tlawm thlak lutuk, a zah thlak lutuk, a hnuai hlun thlak lutuk. Bawngin a ram in a rawn pian kha a zah thlak. Kraws a mi hmuhsit a thih kha a zah thlak. Thil zah thlak tawh Pathian ti atan chuan a mawi lo, a zah thlak, a at thlak, a chak loh thlak lutuk. Mahse, chu khawvel chakna ber leh ngaihtuahna zawng zawng pawhin a thlak ber anga a ngaih chu Pathian ropuina lanna leh Pathian chakna ber a lo tlat si. A va ropui tehlul em! Pathian atna chu mihring aiin a fing zawk a ti ta. Pathian a at thlak a tih chu mihring ten a kha tiang ang kha chhandamna a lo awm thei dawn em an tih kha a lo thleng reng bawk si. Sa khaw chhui mite tan chuan rilru ngaihtuahna buai lo chi a ni lo reng. Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Kraws-a a thihna chuan mihringte thiamna leh fitna zawng zawng pawn a ngaihtuah chhuah zo lo khawvel chhandamna a rawn thleng ta. Mihringte chakna zawng zawng ai pawhin a lo ropui daih bawk si. Tah chuan Zairah hian khatiang atanga chhandam ka ni a ni. Chung ang mite hnenah chuan engtinge a rawn sawi zawm leh ka tih chuan unaute u tah chuan Tirhkoh Paula aw ka kan ngaihtuah hian mawi mang e unaute u kan tih reng reng hian pulpit atangin a maw Evangelist ten unaute u kan tih an tih reng reng hian Krista ah kum khat nihna atanga sawi a ni thin. Tirhkoh Paula pawh hian Korin kohhran hnenah chuan a unaute u a ni. Krista ah unau kan nihna, pian hmun kan nihna te, thisen pakhat atang a tlang kan nihna zawng zawng sawi nan hmang thin unaute u a sawi. Ring tawhtute chunga sawi a ni. Unaute u, a kohna chu hi ngaihtuah teh u ta. Zainah hian thil pakhat ngaihtuah tur awm ta a nih chu. Teh u hi ngaihtuah teh u, in ngaihtuah tawh ngai em le? Bible in ngaihtuah ro tih chuan ngaihtuah mai teh. Ngaihtuah tawh mai. Pathian kawmna chu ngaihtuah tawh mai. Ngaihtuah ro ti tlat. Ngaihtuah ro a tih avang chuan kan ngaihtuah a ngai ta a ni chu. Zanah hian kan ngaihtuah leh dawn ta a ni. Pathian min kawmna chu Bible in ngaihtuah ro ti tlat avang. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi chhinchhiah leh ang. Tisa lama Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi Ka ngaihtuah tur chu va ropui em? Nimahsela Pathianin khawvel thila te chu a thlang zawk a, mifing te chu a tihmual pho theihna turin in Pathianin khawvel thil chhia leh thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tihmual pho theihna turin Pathian thlan dan kha Thil chi ni lo leh ta, khawvel ina an hmuh dan, an thlan dan, Pathian ina a thlan dan, a chhia hrim hrim avanga thlang a ni lo, thil lo hrim hrim avanga thlang a ni lo, min thlan dan kha kan ngaihtuah ngai ta a ni. Pathian ina mi min thlan dan, a kohna che hui ngaihtuah teh u tih hi zanah hian tawng tein kan ngaihtuah dawn a ni. Lal Isua'n min koh dan hre tur chuan Bible ina min hrilh avai ngaihtuah ro tih kan ngaihtuah. A hmasa ah chuan Juda ho Rabbi kan tih Rabbi ho hi Juda puithiam ni tura an inkoh dan tlem sawi phawt a ngai. Chuti loh chuan Pathian in min koh na hlutna kan hre dawn miah lo. A in an lohna si Bible ah hian kan hre hrang thiam tawh ni. Sakhaw ropui tak mai Lal Isua hun lai khan a awm tawh a, chu chu Juda sakhua a ni. Juda sakhua ah chuan rawngbawltu ropui tak mai zah phur em em mai an awm a, chu ho chu Rabbi an ti, Rabbi an ti, Rabbi ho an ta. Chu ho chu an qualified veng veng em. Chuvang chuan Kristian lo ṭawng tirh te pawh khan an hmuhsit em em tlat. Rabbi ni tur hian eng nge ngai? Chu chu kan ngaihtuah ngai. Rabbi ni tur chuan pakhatnaah chuan mi in mi thiam a ngai. Mi fel, mi fing, mi thiam a ngai. Mi fel, mi fing, mi thiam nih ngai. Chu mai piah lamah chuan intelligent tak mai, mi insum thei, hmingchhiatna pawh nei lo a ni. Pui tak a nia qualification hi. Chuvang chuan Rabbi nih hi khawi nge kei pawh kan ti ve tak tak te an tih ngawt thei lo. Rabbi lama an hotute, a senior tawh ten midang an chher dawn chuan, Rei tak hmun hrang hranga anmahni area mite khan en kual thin. Chumi hnuah chuan an va kal ta a. Tlangval a nih phei chuan tlangval fel tak mai kha e khai min zui rawh le, nang pawh hi Rabbi lan dawn a ni an tih chuan phur em em in kha tlangval khan khawtlang leh ram leh kohhran hnam zawng zawngin an zah tur mihring a la ni dawn tih hriat a a zui thin a, an training an bei thin ta. Chutia Rabbi i la ni ve dawn a ni, lo kal rawh le. Rabbi ni hunah turah hi lo kal ve rawh le a tih chuan khami tawngkam tlem tein huap tel a nei a, mi fing i ni e, mi thiam i ni e, mi fel i ni e, mi insum thei i ni e, mi zahawm i ni e tihna vek. Chuvangin khatiang ko nih kha chu an induh lo thin. Khatiang a ko ni phak tawh chin kha chu mi ropui nihna pakhat a nih vangin mi khawtlang leh mi chunga leng tura inkohna a nih vang khan an an inti thei em em a ruk tak chuan helaiah hian tling nihna tling ngawih ngawih nihna i hriat nei ta a, chu chuan a ti phur em em thin. An tlin avangin Juda sakhua chuan mitling in an ko thin. Mitling ni an ngai khan mitling mit a ingai te ho vek a ko bawk a, mi mi tha chung chuang te kha an ko thin a nih chu. Mahse kan Lal Isua a lo kal ve a, chhandamna min thawhsak a hmangaihna avangin mi sual chu a hmang tawk a te kha a min ti thianghlim a, min chhandam a, a khawngaihna min chantir a, chumi hnuah chuan mi tling lo te te a kha min han ko a nih chu. Hei hi Juda sakhaw inko dan nen chuan a inpersan daih a ni. Chuvang chuan a ni tirhkoh Paula hian unaute u ngaihtuah rawh u tiin a chhan chu a ni. A kohna che u i ngaihtuah rawh u tih lo induh ve ngawt ange tihna a ni. Lalpan min koh avang hian induh tur ka awm reng reng lo. Ka tin avang te tisa lamah Juda ho ang maia ka qualified avanga min ko a ni lo va. Lehkha ka thiam san em avanga min ko a ni lo va. Ka nu leh pa te an hausak leh ropui avang koh ka ni lo va. Hnam tha, hnam hnam sang chutiang ka nih avanga koh pawh ka ni hek lo va. A khawngaihna koh ka ni. Lalpa chu fak in rawh se. Chuan a khawngaihna pawh kan tihna zawk a kha ngaihtuah rawh u tih. Chuvang chuan Korinth kohhran hnenah chuan a kohna che hui a ngaihtuah teh u, unau teh u, khau phar thaw ben ve mai mai suh u. Duh duh a awm mai mai chu kan ni hmel nen tih a va ropui teh lul en keini min kohna hi. Nang leh kei min kohna pawh hi a va mak teh em teh u. He America ram pum ropui em em khawvela ram ropui berah hian nang leh kei min dah a nih chu. Khawvel lam thlir atang chuanin engmah lo a nei. Amaherawh chu Pathian min koh hei va ropui em? Ti decision kha India ram Parliament building ah sawn Chief Engineer a ni a. India ram rorelna sang ber Parliament building saw a kut a awm awm Chief Engineer nia awmzia chu Parliament session a awm hma hian an in chair leh table leh an thutna tur zawng zawng an verify vek a, a him e an tih hnuah chauh khan Parliament session pawh an thut. Chutiang ang khawpa nihna pawh sang ropui lutuk che a ni. Mahse, ringtu a ni. Haggai Institute-ah pawh faculties pakhat a ni. Chutiang chung chuan ama driver te, ama hnuaia thawk tawh reng reng Kristian a siam loh nei lo reng. Ah chuan vawikhat chu Hyderabad ah kan in kan inhmu a, training na hmunah chuan kan ka zawt a, Ngawi te unau pa, India ram aiawh pawh nang ni chu Khi tak mi ropui lutuk in ni a. Hetiang ang hian keimah ni ang mai a, i phar i phar ve peihna te enge maw tulna leh enge maw awmzia nei? Mahse tinge tih keini sihseng pawh tiat lo ah hian ta Lalpan a khawngaihna min chantir hi keini sihseng pawh tiat lo hian engmah lo hian engah nge a ai ngaih ropui ka nei ang ni tih ka hre. A rawngbâwl hna aia ngaih ropui hi engah nge ka nei ang ni? Kan ngaihtuah vang vang thin a. India ram ropui em em mai Parliament ah pawh an Chief Engineer khan sihsen pawh tiat lo ka ni ti a ni chu. Pathian hma ah chuan sihsen pawh tiat lo ka ni. Nang leh kei leh phei hi chu em Pathian hma ah te kan mihringpui te hma ah pawh engmah lo mai kan ni em ti rawh u. Mahse kan khawngaihna zawk hian min ko a ni. A va ropui tehlul em. A khawngaihna zawkin min ko vang hian Bible-in chu chu lawm unau te u, a kohna che u hi ngaihtuah rawh u min ti chu ni. E, khaih Lalpa, ka lo hre lo a ni zaninah hian. I mi kohna ropui leh thuk sia hi a thuk em avang hian kei ka pawn lak lutuk avang hian ka lo zuk hmu thiam lo lo ni e tih hi kan ngaihtuah chu a ngai. Kei mi pawn lawi lutuk hian i kohna thuk ropui zia hi ka lo hmu thiam lo mai a ni. Zaninah hian Lalpa i hnenah lawmthu ka hrilh ang che. Zaninah hian Lalpa i mi kohna ropui zia hi ka hai der tawh lo ang tih hi kan tunah hian kan hawpui ngei ngei tha a ni. He inkhawm zawng zawng hian i hawpui ang chu chu engmah lo mai kan ni si. Mahse, Juda tena an Rabbi tur an koh angin Lal Isua hian a rawngbâwl turin keini hi min thlang ve dawn se chuan Zahirah hian tumah thing kan awm lo. Mahse, khawngaihna in min ko. Chuvang chuan tihian rilru Paul chuan rawn sawi ta a, Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. India ram saw mihring finna hmanga ti em tur ni tle chuan PhD rual hi kan ngah lutuk. Master degree nei hi a sang a sang a sang tel kan ngah lutuk. Mahse chungang hmanga ti em tur chuan Pathian hian remruat ngai lo, Pathian chatuan remruat dan a ni ngai reng reng. Pathian chuan a mi kohna hria a, amah zawk ropuina te, amah zawk thil tih theihna te hriatpuia tlawmpuitute hi a hmang thin a lo ni e. Chuvai unautu min lak chhuahna reng mai kha sual hmang tawk kan lo ni a, thi leh ka leh ka dam tawh hnu kha a khawngaihna in min lo ti dam a, min lo chhan dam a, chu chu a a rawngbâwl hna te min la chelh tir phal a, Chu zawk chu a ni zanah hian a ropui ber mai chu ni. Lalpa kohna leh Lalpa chhandamna hi i hai der suh ang u. Zanah hian a kan unau tam tak te helai anga kan thusawi ngaithla tu apiang pawhin Pathian kohna ropui tak leh chhandamna ropui tak hi nitin kan nunah hian a takin I seng lut fo ang u. Pathianin thu kan zat an lo sam rawh se. Amen.